pasal travom sata bung som thum pariat na ziak tu ms trote riang von sai choi chaka rum zial mi sang rual telaka an himna kulbang ti hia la an soi thai len lungtlang to lu mai le vei thleng u mai chung zo na chun ro rel tu aron her chuadu du thleng po an tlangwal te thom hriat tur om talo mai chu lalle upa te ba ka khotlang chu an buai ruang reng to hle a tual chua chu soilo nula rual jing tui fim chu tur tak ngel po hemi tu khichuan an chuang ngam hau lova dai tam vate per tum nau pang rual po an re thap mai an bo ruakin zir miau heklo le nau pang then khat nimin lama se bo ko na se phung lai te pon atuk jing kara kon zola in sik tir tura anti anda thatchu chuata ankha lan khal ringot to maya enge mo changa pon lam an thlir le dau ringot maya ni upakuai kan tlangwal te chu enge an chini tang le tun thleng po an thom thangware hriat tur la om lo mai dai maya om ni ma se tong pong a zuchim thlakuk na chila ni lo chin hril tura pakhat tal an ron in tir chu a hun to sin le beidon mel de utak hian laldar khu ma chuan hanti balbalin vaibel paktal talpa hian upakua ya chu an ngoi de wanga ni an chin enge motal chu hriat a hun to khom mai ayenga tia kan wal upa te pani po hi an re vung mai ni eng po ni se khuanu zangai na changin eng em kan tilo tura nga yang alo ti ve chara vaibel beng that mol pa thok lak deuh hal pa hian laldar khu ma chuan nia eng em kan tilo tura chuan nga ila kan pasal tha te hi mel ena zuam tok lek ni si hi tiang kong a chuan an de khirnak maya tu na po khochunga ngai angrenga wang hian kantana him tur thil an ngai tu ani ngai karing an tile chuara nie lalpa ka soifo thin ang khan kan pasal tha te hi en angot an ni hau lo vania minamai an ni hau lo ti hi ka vai bel ti tlukin ka chianga mani loka an chatlalai mit ngein ka hmuni upakua ya po hian chu achiang khopang upakong a chuan alo ti ve hluta nia sheom na le mang an na in a rual fip tlat to sumia wanga atuar tu zog ni tum to lova be ngat du na thin lung an thisanina a than nan tlat to te kha an ni mau maya an bo ruak hi adang lo thei lovani upakua ya chuan alo ti ve le bawa upakua ya thu sei chuan laldar khu mangai tuan na awa thui tir hle ti hai rual lo hian pon lam melwang pa chuan angoi wang mai chutia eng mo soyan thu thap lai tak chuan tlangwal pakhat hi ron tlan lu thlolin thangbong enge ni ta tin laldar khu ma chuan alo chon vata kapadar lalpa kan chin hril tur chewin kan walu paten min ron tira thangbongan an ti chuan animo chuti thangbong han soi ta po che beng kan lo do khiawania laldar khu ma chuan han ti dam thlapin thangbonga chuan thilom zia chu asoita eng lovania lalpa ralveng te soi manga khoi khua le tuinge an ni po hriat lo mi paruk zet ral thuam keng te chu jing lama khan an ron kalani oma chu ralveng ten an lo ka pa pahnian kap tluwa midang pali te ero zolbu ka tanga kan tle tha khuk ta ka chuan an in sa seng manani mela chu pasal tha vom sa ta le sai tluangan an zuya midang chural ven buk bula kan om veka chuan heng ruang pani te hi engtia ti tur nge ti valupa leng kharan iron zo don nia min tia ti in athu soi mor chu abok ta chutia thang bongan an chin chiang taka aron soita ka chuan lalle upa te chu thum ngal mamin chutiang chu alo ni mo cheka kan vacha sual te ther vele kan ral veng te wang chavin kan la him hra mani ber chu
khoi kho tui tlan nge an niang o tlang lian ho chu an ni mel si lova nge en thatura local nge an ni anga rol rala cha tura local zong ni don kuanu zara kan van nei ai shim shimania nge chek tlak tlak chung hian uparun loya chuan an ti chara ni amak hle tak mai khoilam mi nge moni don ni ral ni lo se ral an ni lo thu an soi nge dona min bei tuma local chu an ni nge ti achiang te kele pasal thavom sa ta te chuan tu te nge an ni ron thre chiang sela thatur shep tak chuan kan vatal buai teu ther ther vele an ruang po chu khung lai vela the thang mai lovin phum thlapila an lu ero salama khai mi ila ani mai alo upaluaya chuan an ti bung deuh nguta an thian ten ngai dan an soi clear lain upakong ale upakuaya ero enge an ngai tua ti po hriat lo hian an ngoi wanga vai bel an paktal tal mai nakin dewa chuan upakong a chu han khu deuh khurin he thila hian ngai dan chu ka nei deuh ruaka an ti sup chuan eng ti zong in nge kuaya upaluaya chuan alo ti vei luta eng lovania thei changbung kan kaltruma kong la kamin ti buai tu te zinga pakhat tal chu anni karing tariau maya sai rumemo lungdi pasal tha te emo anni lo chuan khoi kho pasal tha nge anni kan hriat tak lo tui rial kam dep deva ria kan tum truma min be tu kho pasal tha te ka anni mayangem atua te po chu ni se kan nu an ron chui zelani arinom upakuayan anti char ta ka chuan lalle upadang te chu an thum ngal hak mai wai chu tiang alo ni ngat zongin ngoi mai na chi ani don lo top chu pasal thavom sa ta te chuan khoi khua le tui nge an ni ron chian te sela tlang lian ho kan beizo tika kan in buat sai sau savanga kan beizui makanga ti nia chu tiang takamin beicha karon thok chuang na kan in chal tau rep mai tur la ni hei le chen hi buai na du lovin kan in sa seng to nu mana hetia ti na hi kan tong jing talu dewani atual doi zo ka tran hi thil diklo ani na chin po aom ngai upathang kula chuan atiram tamak mai le upa te zinga po anrin rol berin chutia kaman thata ka chuan an ngai tuana adang tazar maya atha chutiang tur chu ni tin upadang te poinan buk chil ngat mai khaile engpo ni se hei kan tlangwala hi le thlale tur ani sia thumum kan nei vat lo zongin a fel lovange ti hian ti ila athan mai karing ruang chu khoimolai mun rem changa emo phum ta sela amai ro chu sate naw deuh ten an hai hon lo nan phum thuk deuh chu nga yang tin an lu ron langei sela chutiang takamin chautu telu chuan kan salam hi moi ve ngai ro se chutiang chuan ti mayang tialal dar khu man an thu soi an khai khom ta ka chuan khai chu tluka tha chu om love in thu preng ringo thian om zia anei talo ani hi ti in an lo tui ni ve cleara chu ta lal dar khu ma chuan a vai bel chu fop kokin an nar khu chu hama thangbong valu pa te bula chuan tuna kan soyang khan han hril mai to han tile hlutin olelal pati pa chuan thangbonga po tho tharin kot chualam pan chuan aliam le ngal para chuti lai mekin vom sa tale sai tluanga po an mi te chu phak lo hlavin man mo takin an nu zela an kalpar para nu chuan changpui ruam kor chu engemaw chen hnuwa ka in pangpera zel tumpang ka ngo lam apan ding nala engemaw chen mual pangpera hnu chu kal zelin tang dung mar thalai apan chho hret zela tuibur muam dawm vel an kal le chuan tumpang ka ngo chunga an lut ngei ti hriat tak hian nu chuan chulam chu akok rai mai chuti lai chuan ni po atlang sang ang reng to hlea muang le an om lai ni se zong ramlama an liam diak tong ti tur ani to ni chuti rualin ngopui duk chunga om ti taka
ala ma ang reng hle mai a ti mai tur hian ala thim deuh khup mai ani tumpang ka ngo thlen ma ngo pui an pel hnu engemaw chena vomsa ta chu kong dom me va han ding wang wangin uluk zetin an hmalam chu an thlir wang wanga chuta han rum deuh ngutin kal zel photang tumpang ka ngo chung sa chu an lu ngei karinga ama ero chu an paltlang karing chialo le an paltlang mai thei bok khoya emo pen na an nei karing riau maya chu wangin kan film khur hle ngai don ani mengbial pup pup chung hian vomsa ta chuan an ti supa ani ku vom tu tenge an ni rin deuh sai tluangan an ti sar sar chuan ka she mai lo le rin ruk deuh chu ka nei engpo ni se kal le phot mayang o vomsa tan an ti le ta ka chuan film khur takin tumpang ka ngolam pan chuan an kal le ngal par para engemaw chen film khur tak chunga an kal le ngar ngar ta ka chuan tumpang ka ngo pui duk rui chung chu an dai lut ta an ram chung ngei po ni ma se mina zong kal ngam lo na ngo pui ti taka a cha tha mep mep hle a ni zung poi na chun tlang zo lo khopa cha ani miawa wangin thalai po in a hnong dup renga na thel ro la chon puar thleng deuh tho tho a cha palngai ani bok aum dan re mai hi satin siang loina run ni oma moi ani chol lovakal zelin engemaw changa thom ngai changin an handing le wang wanga tu nari chuan chulai ngo pui chung lualum tu vaterual ram thom ti lo thom dang lam hriat an la nei ri tlat lovani reitok fang tumpang ka ngo pui chung an zo hnu chuan thing le mau in pol mun an thleng ta hlol mai an hnu chui la chu ding takin tlang dung mar thalai zela alakal par par mai boxi an mi te chuti em an chak mai chu vomsa tapon makati deuh nge ni don kiai suk suk pa hian dam thalel viu si ayanga tiamin ron beitum vengot nge mon ni le ati chuak hial reng ani engemaw chen thing le mau in pol ram phar thazeta an kal le ngat ngat hnu chuan ngo pui chung bok an lut le ta chuta tang chuan mual pang per dewa khothang lam hoi hretin an hnu chui lai chu kal zela khoya ma peng lovin tumpang ka ngo hi an zo chuak parani mel hi engpo ni se kal zel phot maya vomsa ta chuan han ti sapin malam pan chuan an kal le ngala mual pang per oi tlan deuh iu ewa reivak lo an kal le hnu chuan an thlang kora lui luang ri her her thom chu an hreta chu lam pan chuan hnu chu kal zelin film khur thei ang ber chuan lui chu an hnai phei zela lui om nan thleng trep tawng tia lui chu dai tu om ti hriat takhian rideu bar thom chu an hreta chu vele vomsa ta chu ding ngal chatin mengbial pup chung chuan malama melding ngal chata anom na tanga ala hlat dewa wangin ami ero amu thei ri tatlo kuvom I mu theiam mihring nge ni sa sai tluanga chuan han ti sa in ka mu chiang thei tlatlo sa thom chu ang lo khop mai tlemin hnai le te vila achian karinga vomsa tan an ti sap chuan film khur takin an tol thale ta hriau hriawa luyan tol thlen chuan man mo ang reng tak film khur tak si chuan an thom hriat na lui hnar lampan chuan vau kama an kal le ngal par para an chhakoi an thleng don trep tia an mi te chuan muta I hila kanaw khitaki ti pa chuan a silai cheng chu kaw ngal rapin vomsa ta chu aduk chho ngal pur pura sai tluanga po au vomsa ta thlop zat chuan aduk ve ngal pur mai an mi ten lui koi an pel fel chia tia vomsa ta silai chu puak durin sai tluanga silai po aron puak ve ngal dota chuti rual chia chuan an mi te zinga pani chu tui per chuai khopin an bok ngal thlopa an be selo lutuka an hnunglama tanga an ma ni ron tu ten an thian te pani an ron ka tluk top ta ka chuan rak nok chungin pani ta chu lui hnar lama an tlan chho ngal buana wai kanaw kan man mo nga ye ti pa silai sole zot chung chuan vomsa ta chu aduk ngal pura
sai tluang a point man mo tak chuan azui ve ngal zata kharo len lungsang savoma kalau kale khoi mun po thleng ula kaching chuak don tho tho cheu tlan chele tur ting singa nge in local pakhat madamin in chuak don chuang lo ti tuar pa hian vom sa ta silai chu han puak le durin rak deuh thot chung hian pakhat jok chu tuya alet le nga topa amalangen mulut chu nuk thlanan em chuan ala hla deuh boka chu pa po chu rum mut chung chuan avak shai mai rang taka vom sa ta chuan hnai chil ngal vatin mengbial pup chung hian chu pa chu an chuk mel deuh runa kuvom kan da thang ha lo mai don em niang pakhat kha lo tlan thui man hlau dang kati sai tluangan anti hul hak chuan vom sa ta chu han nui sukin ingai dan le kanau anti supa amika hliam pa la chuan a hlau hle ni ti hriat takhian then sak chungin asai rudar darmaya hringchan chunga khovel a hmu to bernani turani ti a haimol lo ani chuan alu hi kan langa lo nge ti hlut pa hian sai tluanga chuan asilai chu da tha sau savin chu pa chip sama tham dak lo pa chuan a chem pui le chu pa ngong chu an chuk tu nga rapa pasal tha te u khongai takin min nun thram ro he thil hi ke mani du wang rengati kan ni lowasin mei thai fa ve mai kania farnu nau pangte te pani kanaya kanu tarve to takhovin kan khosa ve ram ani kein kaum lo sandai zongin engtin ngen om ta kang chu wangin khongai takin kalaka hian za ngai ram ro amal liam atanga thisen chuak tur hup chung hian chu pa chuan anti sai deuh hlaka chu pa thil soi chuan sai tluanga thil ti tum chu top tir ngal chatin vom sa tangai tu na po abuai ngal map mai thina awanga farra re theinun sheom zia atak nge yalo tem to tu tenuna chuan hetiang thil hi palzam mai a harbok mani tunan za ngai na dil mek tu hi an mani be tumaron che chuak ve po ni ma se asing nun zin kong bum bo dan tur zia le anu le afarnu te pani in nga na kulpui an eng kima ni don ti chu kavai bel ti tlukin an chiang hle mai sia chuti rualin anun hanzu asak ngot se engtin nge ain ham chua thei chuangang chuti ni lovin athok hanti top sak ngot se athoka top le ruala hringchan khovela lungai na chirdu pa tang hlen deuh tho tur afarnu te pani le anu anom tlat boxi thlasik voi tam liam to akhan len lungmi sang te pani hian hetiang hun thim lung chia thak takhi an lo tur ve to antor ang bok tur ve tura handa ngot chu reminan thasilo an ngai tuana buai phat po hi andem om hran lo ve ani thiana khoi khwale tu nge in nia eng ti tura len lungtlang ron kai nge in ni tia vom sa tanan so chuan chu pa chu han ngoi de wangin i martop lama om haulunga khuwa kolpui wal te kan nia eng lovania hetia kan ron kal chan chu mani de ulok khan kan ram wal chung tuirial kam lama kan pasal tha thang irale akoi te chu tu ti hriat lo tenen in tongin anin bakkai nek maya pasal tha thang irale akoi te pali in nunan chan pha hiala pakhat chau damin aron chuak ramani damaron chuak pa chuan thilom zia asoita ka chuan kan lalte ba ka kan pasal thadang lung a oi theita hlek lo maya kan lal fa pa phei chu alung ni lo le zuala chu tianga nia wang chuan kan lal fa pa le kan pasal tha lun thanga hovin chung ho te nu chui zui tur le an khuwa kan thlen tikarol rala che zui ngal turin mi paruk kan thok chuak ta ti chuan tuirial lui kanin chung ho te nu zela chuan kalin ni enge moza kan thang nuwa in khuwa hi kan ron in chir thleng ta hlola jinglama cha chuak ngal tura dayaria tum kha kan nia ma se be selo takin ralveng in lo om ta sia kan hetirem rum ta ni hi kan pasal tha hlum thanga phei chu ralveng te khan a hmunan kap hlum ngala nichina min ron kala ya tlan cheta kha kan lal fa pa ro luna ni tin chu pa chuan thil om zia chu than deuh sak chung hian an soi tham deuh triaka thilom zia vom sa tanan hriat ta ka chuan
hachang thial deuh rapa han room deuh hmutin min ron bei chu in tum ngat hle mai mo kolpui khuate mo in ni in ramwal chunga khan eng thil ma ti kan tum hleinem kan zin holam zan khadria nan man kan tum mai chau khan ya in pasal thale akoi te khan ral pui phiarin min phiar ta sia khatiang kha kan ni rem rum ta ni kha tu te nge kan ni ti le khoi khuale tu nge kan ni ti chu i riat du chuan chiang takin kan hrilang che ngai tharo laldar khu ma khuwa len lungwal te kan nia ke hi in pasal tha te ne na in bakkai te zinga mi kanipok ka ming chu vom sa ta ani engpo ni se ti hian kan kalsanang chea irem chandan ang angin lo in thiar fil hi mang che in lalfa pa ero nung dama mu in be sei to suang che vom sa tanan ti muk chuan chu pa chu leilam bi in angoi wang mai khaile kanau kolpui lalfa pa huai sana chu zu yang miang khoilai po thleng ro se kan phi chuak tho thawang ti ngut pa hian vom sa ta chu kal ngal vutin sai tluanga poina hnunga azui ve ngal zata chuti lain kolpui lalfa pa ro hluna po baklenga tlan sia ti taka achak par hlea enge mo chen luya zo chho nuwa an kallama luyan po thak na thlen ma reta chuan ralka in tluk le tho fomin ain palnok nok mai an mi beitum te hi mi mai an nilo ti achiang view to heng lai thleng an laron zui du ni chuan an top san mai ring to hau lo a thian te hola an tlu zo der to mai boxi an mani ron tu in keima rang savomatia a minga chal lo mai te kha abenga arinon tluk to maya eng tin emo kolpui a thleng thei hlawani chuan a him nge yanga amai ro chu mi ma an mani ron zui tu te hian an nang chingani vai zongin a chan chuan mai an chan po atluk don hau lo ti a chiang ke kok hle ni tuna zat chuan ni po awan lai zol dor to thimin anan ma nge ya an ti tur an zo fel man lo zongin an buai hle do na ni ti chu vom sa ta te pani chuan thra chiangin an man mo hle a chakpon chak par hle ni enge mo chen lui hnar lama an tlan chho nu chuan veilam mual vaukam lung puilian ang reng tak bul pedeu sal chu vom sa ta chuan a mutatlat mai chu vele ding ngal chatin an bi ngal zunga chuta room mutin satluang hei helai hi kan mela kaina ni ngei don hi ti pa chuan kai ngal vutin satluang apo akai ve ngal zata enge mo chen chulai mual an zo nu chuan an piango pui wang tan zong hian an hu chui lai chu akal le para chol vakal ngatin an om nango pui an zo top le trep to ang tia an om nango le an piango in sui zom na ruam zol la ya thil phezau chu vom sa ta mi thazet chuan a muta hlau mai kule tile asilai chengkau chu rualin an kap ngal dota chuti rual deuh tho chuan akana bulat nim chu ti chatu om ti hriat tak hian a che ngal loi mai boka akana chu alahla deuh ma se a thello ani ti ero vom sa ta chuan a chiang hle ani i hile kuvom i hla love kan kol puilal fa pahuai sena chu ni nge yang sai tluanga nan ti hlut chuan mengbial pup chunga vom sa ta chu nui vurin phiang san chuan ti role zu chianang miang anti supa chuta an thil ka chian tur chuan muang chang in chulai ruam chu an pan thlata an kanalai zon an thlen thlak chuan a fu nge ani ti hriat tak hian abul vel nim chu apede usula amiero an muta hau lo mai abul vel zong an dap kual nu po chuan an mu zo chuang hau lo nula atop mak mai boxi makan tiang reng hle ani helai zon vel tak hian i khale ka kana kha awa mak tak ve rammi ani ngot lo chuan kan mi hring phiang sana chu ni nge yani ti bulbul pa hian vom sa ta chu achem pui hum run chung chuan atei kual thuaka ni amun mala hi chutia han in sa seng view na man la ni lo kan piamwala son kai po ni se anukal kan hungei om sia ni chinai ka ruala nim chedeu laile abul vel pede usal hian
ichel lo ti la ati chiang amak hle tak mai ti nang pa chun sai tluanga po in abula thing le lungpui phen te chu an bi kwal thuak thuaka enge mo chen an zon kwal nu po chuan engma mu an nei chuang hau lo maya angai na riat lo mel takhian an hoi ringot mai ani eng po ni se kanaw kangen mu khan fu anei nge ti kan sianga eng thil po ni se nun na nei ani ngai chuan thi tala thau tur ani eng tin emo in sa seng ma se akal hlalo topang khoi molaya emo chuan atom nge yang le ti su pa hian vom sa ta chu mual le lama kai thurin nu ma aom le om lo abi kwal ngal zunga chuti lai mekin ruam zol lai khuang thli thing lian tak zungin khurchia aphan nan truak le nimin abo phui tlat chunga chuan kolpui lal fa pa ro hluna chu khoi kho pasal tha nge ti po a riat lo ngen mu in amal puya den na wang chuan thisen far tlukin atom khara hliam tor chuna hle ma se thom chuangam na chi animal silo chet po cha changam lovin a thut huna a then tloka ama tha nge tumaron zong tu pasal tha rang savomatia a ming cha lau pa hian a muani ngat zongin damina chuadon hau lo tia chiang hlea a thian te ho la dam an omaring to silo keital kadam chuanga yani kadam chua kani ngat zongin heng ho te beitur hian kan u naw chua pui ho te phung boma somin kan la beile nge yanga nuaman vasadon lo ruwa em tiril rau pa chuan engemo angai tu azui rava athin rim na le anator chu ain za thial mai ome vomsa ta tepo an mi pa nu zong chuan an la virdun zaka nila a herboy to mai bokne an man mo ang huwa an che mai thei talo chu an buai ang reng hle to ani eng po ni se kanaw khilai kan suk thang na tang khan anu hi han chui thale lokteang kan thang luite hi akan manani ngot lo chuan hetia nu bo ngot na tur thu vom su alui pan thang na om la kan mu hek lo heti ni chuan khoya emo abi bo ani nge yang mai maya min vati ha te reng em damin kan chua tur ani lo dama chua kani ngat zongin kan buai na hi athu ani hle don ani chu wangin kan mu ma lo kan zongang vomsa ta chuan an ti bula enge mo chen an kal na ngai boka let lein uluk tak chuan an han chui thale para da lo mo ti in an thang lui kam dep thleng chuan an dap non le veka chuti chung po chuan an ka na lai vela nu an mu bak mu bel dang an nei chuang hau lo mai avamak tak vele khoya tak bi bowang mo huai ho hian an choi bo tamai em ni don nge kan mi pa hi ani lo zok ni heti ringot chuan hotea kan thim thei mai don angai na wangte au vomsa tamel zau pa hian sai tluanga chuan ati to maya enge mo tak chuan a beidong ru hle to ni vomsa ta mela ero beidon na mel mutur ala om ei lova tuk chuan ei lova kal kha an ni boka an kuwa aru adeu to baka tum anga an mi pa an mutamai lo chu rum de mut pa lian tak takameng kal rul chung chuan mun tin mai chu adap kwal thuak to maya naw cha hai khoya pom la frang savom hian ka zong chuak tho don se ka mutika cha chuan iril ka va phordon ruem ani lo vek po in ka chan som khopang se tina in ro saku kuk to mai sai tluang ala in a u vom sa ta thin rim kal tluang lak lo in ro savel chu eng soi ngai na sabi khek lo le zalo zetanu suk pa hian amel zak ngam chawa nau pan lain an u vom sa ta nung hi zui fo thin ma se an puitlin nuwa hetiang taka alung ni lo hi lamungai hek lo azia sha chiang via wa ain ngai lain alo sha chiang lutuk lo chu makain tilat ling zok hiala an thil zon me ka beidong du hau lova a om maite vom puithin rim lak lo ang shima abur na nga ya abur ngut maite chu makati hle to maya nidanga lo shiat thin aya na sadain au vom sa ta bula om chu amuan pui em to maya ni
chulai ruam vela enge mo chen an zon nu poa nu ma reng an mu tak lova chuan kong dom mevin an han ding dun vanga chuta vom sa ta chuan enge angai tu ti po hriat lo hian han ngoi deuh vungin kiai suk pa hian an room deuh muta ngoi te kanau kan heti ta ka chun ti dan tang kan da pangai don ani helaya hi chun kan mela hi aom lo ani ange kan piamuala son kaila kan thlang lui kam huam telin kan dap thladon nia anti lung chuan sai tluanga po alo bu ve ngata ani kalmayang o vom sa ta chuan han tile lavin an ral muala chuan an kai phei ta ngala enge mo chen an ral muala an kal nu chuan vom sa ta chu han ding chatin kanau ti hian thom dim takin kan let pheile anga ruam lan theina la ya thom kan ngai chang don nia an ti chuan sai tluanga po ole ti alo bu ngatin thom dim tak chuan an let pheile ta chuti la in ro hluna po ama zong tu pasal tha pani ten chutia an zon mu tak lova chuan thok han la deuh halin an room deuh ko ka muang changin a omna tanga wak chuakin a thlang lui lam pan chuan atol thlata hret enge mo chen atol thlak nu chuan vaukam chu thleng thlain reilo te an chol deta akal le zel dan tur te ngai tu in an ngoi deuh wanga a thla muang ang reng hle to ni har satak chung po khua ka thleng the ani ngat zongin heng ho phiang sen hi chuan nuaman vasadon lo ruwa tiril ruk rau pa hian achem ken chu ahum nget sau sawa asilaila atiran in beina khan an tlan siat na lama a thlau dai to mai si tumangot chuan thil hi alo ti thei vek lo hi ani ti te chu angai tu rau to mai ani vom sa ta te pani po phim khur thei ang berle thom ngai chang rukar chung chuan an tol phei zela ruam zol lai lan theina an thleng phei trep to ang tia an thlang lui chu dai tu om ti hriat takhian ari deuh bara chu vele vom sa ta te pani chu han ding chatin thom chun han ngai thlawang wanga an kumbila tam viau lo ma se hetiang konga chuan ton hriat nga tak an ni mi awangin an thom hriat chu sathom ani lo ti vom sa ta chuan a hrecing ta meng bial pup chunga sai tluanga chu han kheu zavin kanau sathom ani haulo kan mi pa thom ani ngat mai khaile rang takin bo zui nga lang o an ti sup chuan rang takin an thom hriat na lampan chuan an duk thlangal pura kharo keima rang savoma kalau kale nang phiang sen khache to hleksu chuti lo zong pial rali nai thiale ti pa chuan vom sa ta chu alim puat to maya sai tluanga po au vom sa ta thlop zat chuan aduk thlave pur mai abe seilo le rin lo lutuk maya athom a zui tu pasal tha ten an hriat ta ka chuan ro hluna chu abe dong hle maya ani ni turin abula lunglian vaklo phena chuan abok tangota karlova pasal tha in khai thlithar mai palian tia soitur ni lo pate tia soitur ni chuang bok lo vun ngo lam mai tlang siam lek dar pharhlai hlap mai en mai chuan nau pang hanti mai tura moi hian chempui hum run chungin aron din chil tarun mai le chu pasal tha chuan mengbial pupamel ku chung chuan sang savom ma hian itlan bo reilo topang kati reng chekha hanti deuh supin an nui zui vura chu vele ro hluna chu au deuh thatin nau cha hai tu far alo ngei ni ikut mor po khan mi tok lek suang che nanga kut thak noina mai tur kanilo lal thisen kai kani hi ti pa chuan achem chu alek ve kha mai nui vur pa chuk mel run chung hian vom sa ta chuan khai min vai bung rumang kati ti nat kher che hi kan tum hleine ma se ti ra tang khan enga nge mi in ron bei masak ngot len lungwal te hian apong apuin mi kan bei masangot ngai hleine nang ni ero in zan khadrianan safa in ramwal chung man kan tumpo in lainat na tel hau lova kan lulak phiar kha in tumani lom ni tuna chuan thil engkima top to lal thisen kai ini emo nilo lam emo kan thulo len lungpoi soitu telaka chuan tu chunga po angkhat vekin ro kan rel thin chu wangin thi turin in peiro
vom Satan an ti hul hak chuan ro hluna chu ameng ko mai khokhat lalfa pa mewani boka chuti maya doi o chua chu atumbi khau lo nau cha hai in thil ti hi in chiang meu mo kol puilal haulunga fa pathisen hi athlonin aluang hau lawang ti hi ro engtika emo nangni beitur hian kan unau te chu asiruk la in anlaron thok chuang nge yang antilet ve sala saitluanga thinchuana tur talo nge ni han room de ngutin takzet chahian ayang aya nge ni hetiang din munai din to nu po kam tha reng man in tum lo chule eng tiang fakawa huisen le ro rum nge in ni kan la riang chu soita mangai lo eng polo thleng se mi pa fa chuan kan ni pui mai talo ti ram muk pa hian ro hluna chu asa tamia mi mai le kiai suk pa avom Satan khaile kanau atoke anti me chuan ro hluna taksa chu mu re om khopin asom nuai mai ani khai hei pui mela lo ye nei to hleinem le vom Sata chuan anti zui supa chutia antumber anzota ka chuan biak po in belem lo hian engemaw chen an ngoi dun wanga khowar ma tang to in be kha an ni to boka soilo ma se an chau ve hle ni ti hai rual lo hian mel ngai an mel vung mai chuti la in ni po a her boy to chun chofa khun vel ani to nge yang engpo ni se kan ti turber kan zo fel ta boka vai bel zuk te han siam le te ila vai bel beng khat kan zuk zotika kan kol puilal fa palu hi kan la anga ataksa ero khoi molai mun rem changa kan phum don nia kan nu hi mu mai thei ani lo nan kan thup vekang nunga kan mi ka tluk te pani po kha chutia kan ti chu angai don ani kiai suk pa avom Satan anti hlut ta ka chuan vai bel zuk te siamin an pak zui tala vai bel beng khat an zuk zo nu chuan kol puilal fa palu chu la in ataksa ero an omna chak zo la chuan khup chen vela thuk leila in an phum ta ti tur chul ang an ti zo nu chuan kholam panin an let le ta pa mei zanria chum hun bor vel ani to tuna chuan an mi tha te lu po rang lam lovin salam an moi far to mai khotharan kaya tanga thong tu an nei le masak ber tumani awangin len lung khotlang tan chuan ni dang lam avani chiang jinglam bo ruwa ka anthil tonin azir boka hemini hi chuan tu maram chuak om lovin in lama antom thapa naupang phei chu jing kara tanga tlailam thlengin kholaya mutur anom haulova nu ho te tak ngial po lu kapuya anda ngam tro kani bere pa ho tele tlangwal rual tilo kholaya mutur anwang lea engemoti takin khotlang chu arap omlek lek hial mai chuti rualin lalle upa te baka tlangwal ho te chu an pasal tha vom Sata le sai tluanga chin ngai changin ringan fa nan fan rutoa an be se ya an ron let harta ka phechuan an ngai athalo lek to maya valu pa leng khara le thang thu ta phechu an in ron jing tluk to mai le ngala khai kan pasal tha vom Sata le anau chu rin ayan ron let har phian tak chu le kan mel ho chu an lo tlan hlaman le niang mo athu shima valu pa te pani point ani pani chawa ankal tur khap tur ania tlangwal pali nga vel talin zui selani tur hei kan nila aherliam le don ruwa yani to maya an mi te khan engai tu na nge an lo ne yang tila shiat vanisu mi pali zet an lani an tile ngal azialo ang reng hle mai naktuk tlang lian lama che chuak tur te an lani don le ngal an chawlu tuk zongin thila fel lo dang ti po ka hlau hlel lo ve upa kuayan an ti char chuan thok lak hal pa hian upa thang kula chu han hui deuh papin eng em an ti lo tur anga ila bak chelen hun vela an ron lan em lo poin athim fel meu chuan an ron lang ve mai tur anga yang tuna po an ron lang hlol thei tho ania baka kan ta ya hi zong rin ai hian a fim khurnek zel maya
thil hi apo chiat ve mai mai ngai lova enge movel wang mai mai in an la ron thleng lo po ni mana ti tak taka chuan ni po ala tla em hleinem le ngai ti that lo nan chuan ala ma e kan ti deuh an ti ve bal bala ni ainga ma lo buai chiam po atul ri lo ve upathang kula soyang deuh khan hei khua po ala thim em lova kan vom hranga te pani chu hlotling takin an ron let nge yang ngai tha takhian han ompot maila an ron lang talo ani le azongin kan thok chuang mu pangani mai alom vai bel beng mual pa hian uparun loya chuan alo ti sam eta uparun loya thin tak hi chu thil hi ingai lap thiam thina a thatna chin po om thine kan han ngai tua deuh na chan po engdang ani lo var triana chuak to tun thleng ala ron lang talo mai chu amak ta chen ti thu ani maya ni e hlotling takin an ron hole emang nui kak chunga upaluayan anti bal chuan hoang chu mole eng aya chuan ngan lo holo ngotang kan pasal tha vom thranga hi chu ti mai atlom mai chi ani hleinem lo ngai rang ro an mi te chu an phak ma lo zong anawa chu pui ngatang ati to tingut mi ani ziale ama alum ti hlotlin tum ngei mi ani zia hi ka chiang te kele chutin kan in le lo ate ron chuang kai lu lo ma se ami zia tur om hi chu ka vai bel ti tlukin ka chiang ani uparun loya chuan alo tiliam le mai sia midang te point soile chuan tur hreto hek lo le nia chu tikang tin an rizui dara an bo ruak uap lutuk po uparun loya zara azia pha hle ani nie eng po ni se kan pasal tha te chu himdam takin an ron hole tura ngaila ngai ngam takin ompot mayang ani na taka chuan hei khua po ala thim em hleinem le pa mei zan ria chum hun chawala ni himo thim chian ma chuan an ron lang man emang laldar khu man anti char ta ka chuan upa te poin an lo buk chil ve ngata chuti lai mekin tlang lian lal zakhupale amual kil upa te chu an thu khela mai lo hle ani ti hai rual lo hian vaibel paktal tal chungin an ngoi thap hloma an man mo ang huwa phung boma an som lal ok liana a man mo ve tlat lo mai chu lal zakhupa po alung ni lo lek mai renga afa te pani dar tua kale zasanga suang pui kalin thilom zia an hril tumpo khan alunga oilo lek reng khania an tel lovin han titlang ringot don se an lo hril ting tang to si nakin ama ok liana pui ro hi athoma na hrep mai sia alung oilo hian thil ni lo pui a chok chua kang ti an hlau nu no le to boxi lal zakhuparil ruman mo chu ain so to mai ani hei ha hun la hian min ngak der mai si lo vale kan ok liana phung boma kan som kan ti vela chuan ama tang ma ba ngai tua heksu abei don thak te ram tuk thanoi lam dai ate min be pui a han tum le ta da tlurapa in mani tlaya ram tuk thade veilama khan arsi awmati tlat maya piputen thade veilama arsi in singlu akhayan ti khamo kan van nei na ai po ni theya che chu awata tha sin le kan ok liana pui ro hian tiang bo ruak ta hi athlir thiam velo em ni don at po hi a zo zai mange vaibel paktau sok pa hian lal zakhupa chuan anti de nguta e khai lal pa eng po ni se a nga lam hi han pe phot maila kan ok liana chu aron lang ve emang kong le lama chuan ram tuk thanoi lam anti po chu awm view mai lo va zo chapchar ol len lain kan beidon tinani maya ke ni lam po muang marin kan om thei pha anga a tha jok phia nang chu upa pakhatin aloti balbal chuan nie lalpa suang pui u naw ta chu thathiam to kan ta na hun tha ain her chuan na tur ai po niange hei anni lam po tun thleng chuan an langoi wang ri chu ni hi ti in upa pakhat chuan alo tui ni ve zawa kong le lama chuan lalpa ngai dan chu kapom pui khom maya
chan chu kan beidon rau ani chuan arang lama beimok mai hi afin thlakin ka hria kan chia reilu tuk zongin thila fel lo ve thei tlatani anni lam zawk hian min ron thawng masa ani vai zongin kan na salo mai don ania upa pakhatin alo ti khau chuan an thum zui ta hak mai chu keipo ka hlau thon ruk reng ka soi chuangam si lo chuani hetia muang le kan om veng lai hian min ron bei masa ta thut se kan buai te turania du dana phei chuan zan in atang hian ral veng uluk le zualin in da ila tha ka ti khop mai upa pakhat chuan alo ti ve hluta ayenga po ni se kan chuti ta ka chuan enge kan soi chuanang kan ok lian a chuti hian kan lo ngak ri mai aniang chu atir khan phung bama lo som male kila thatur khania tumain kan tlai phanek don ta ni hi nichinan han soitak liam ang khan kan la tho chua thei si lo chuan zanin atang hian ral veng po han in uluk thar le deuh sela a tha ange pasal tha sang chomale ngiau nge rapo thilom zia shilshiat vatan ngai dona khatilam khachu kan valu pa te nen ruam manna an siam mai tura ngai la a tha ange chutiang chuan ti mai ang lal zakhupan anti lung chuan ni mai ti in an lo tui ni ve clear chuti la in vom sa ta le sai tluanga po an mi tha te ruang an buai pui zo nu chuan man mo takin an kal le ngal para an laka zangai na dil tu pa ero a theidan anga in hai veng turin an kal san ta khania liam tuar chunga an khuwa awak thleng thei hlawani chuan awan nei hle ti na nianga chuti ni lova tam laka nukalo thla palta ani poin enge soi thei an nei chuanang le zangai nalan tirin anun anzua berto nu mana omdana piang chu lungoi taka apom mayangai donani an mi thaten buai pui zo nuwa chol lovan kal ngat ta ka chuan an thleng thui le to hlea tumpang ka ngo chung an dai lut le der to mai khuat lai to ba ka ngo pui duk nuaya kal an ni poka athim rui to maya mi then khatan chuan mai cher chit du rum hial na thamani to tumpang ka ngo kan pel chuan mai cher buai pui angai to mayanga en line kan thleng man don lo ti achiang ta sai tluangan anti nang chuan buaina turom love kal zel phot mai la thim chian ma in sakei lui peng chu kan thleng man tura ngayang ti hian kal nget phot mayang leisen veng lama chuan kan la leng man tura ngaila kiai suk pa hian vom sa ta chuan anti khava chutiarin lo lam daya au vom sa tan a chan ta ka chuan sai tluanga soi mai tur shelo chu le chu azuk pa au vom sa ta chu han mel zukin te dai cha chuan chutin kan leng lu tuk ngai lo anti zui nanga in leng jing tlute mokalo ti mai asin man zan po van rowa inukimin aloti hlakha kelphung tapchim huan soyang main in leng jing tlutaniang chu khatia ti ngai hialai nom sapui satel mu ang shima in chai kual reng mai ta chuan nin pon ning zoza yang cheu zan ni khatte hi chu han rial ve deuh thin ula nui suk pa hian vom sa ta chuan anti le hluka abe seilo taka au vom sa tan chutiang lam thil te an soi chuak ve tamai chu sai tluanga chuan makati ang reng hlea nidanga tiang lam hi anni ho hriata hian kam khat po ala chua ngai si lova voina taka chutiang lam hoya an fiam thu ta hlut mai chu makati tak zeta amak ti le nui zaril ruang reng bok si chuan chan mai ngai na po a helo hial zokani amai ro chu sai tluanga hi ril ru nei lo le ngai tuana manglo top chu ani bi khau lova etia u vom sa tan kaman tha zau ta ka chuan enge motak soipui du ani aring riau maya chuti rualin engtia bultran tur nge ti a hemai bik si lo ti dan turangai tu ngal rau mai renga nie soifo tong khan vom sa ta hi mi zamak tak nei hi ani rova tlak du chi ni lo ma se enge mo kong zong taka phok tak mai hi ani ang loya kam tam lo via ve ti lo chuan huata nei lem hleilo aya naw deuh te pon engtine mo taka an fiam chang po hian anui pui vur thei mai zela
midang te angin zula a in ngai der mai bok si lo engemaw changa du lo rai an soi ang mai na ngoi ngul zel mai bok si sa le ral ma a ero tlan sia chu sei lo nap khon pachang mu an soi ang shimin aki vun zel maya ati to lo china la abuluk le mai bok si a thian pa to na le buala bula ti lo mei chelam phei hi chu mina zong bula hian a soi ngai hau lo chu tiang ani awang chuan khatia kaman thla zo po kha saitluanga hian makati hle renga hetiang mi zemak danglam tak nei ani tlatawang hian a hre chiang lo tan chuan anel om lo ve bok em ani ai kanu kimi chuan a hre chiang lo topani chu leisen veng lama te chuan a ming chavin alom kan len thin ural kaya le vom aya lom kan len pui deuh ber van ro ate ho nan chuan tui khurmual veng khum bongi te na ba kan leng tak tak ngai lo ve o khami zan po khan uvom aya le ural kayan sebo muala kan omlai len puya min som tlata kan peilo chungin kan kalpui ta ni kha van ro azit zat reula kha eng tak chu hrianimo sebo muala kan om fo thin ti hrerenga khami zan ber kher khan in ina aron lu tat pek kha kanu kimila chuan alo trim shep le ta ngala zialo takani saitluanga chuan hantina nangin vomsa ta chu an phu deuh huka kan local ri lo mayang zanin chu mun danga kan leng don ti mai ula an du len pan in bir tutang miang vomsa tan alo ti le bau chuan a khai ati hle theilo uvom aya phe chu mi han lem vel dan hi athiam mai sia kan du lo deuh dona a hriat phe chuan mi avau deuh khur zel mai boxia uten na an thu nial reng thu vom su kan zui le nge lo theilo alom saitluanga chuan an tile naya vomsa ta ero saitluanga thil soi chuan anui bom a hol deuh nge ni e khai kan vom e ka mai thin tak hi chu o ti bul pa chuan le lam hoin akal nui vur mai e taka ti daila kuvom tun lai hian iwaleng ngai lo ve apa la chuan kan lal fa pa te kan tlan chuatika in nei na lam hi chu buai pui chawila atha ange atimau mai boxia kan lal fa pa te tlan chua thu la hi soirik om a om le to boxi lo hetiang ringota hun man mai po chu thil dik ber po ni don em ni lal chung ku ate buaina wanga nangin nupui inai har pha vengot mai te chuan avazia don lo em lal fa pa te tlan chua le inupui nei tur hian in zom na an nei om ka hre hau lo mai ke chuan ani na taka chuan inupui nei zo nu apo lal fa pa te tlan chuak tur chuan kan kal thei lutukalo helai tak hi chu upathang kula po hian ngai tua chiang le deuh se kati khop mai kan sel na lam ni lovin kan ngai tua wang hian man ro pakhat ang ve leka min ngai deuh emo te kati thin mi palam hi min ngai poimo lo deuh ni hian ka hretlat maya ti tak deuh zo ka saitluangan an ti chuan vomsa ta chu han ngoi deuh wangin an khu deuh khara chutiang lam zong chuan kalo ngai tu ngai hau hleinem kanaw ni i han soita ka chuan adik na chen chu aom viu mai kati ama ero chu an nilamin tha an ti dan ang chuan han kalpui photsela le lama chuan upathang kula po atran na kha adik na chen po aom tho mai chuti rualin ke mani lam mit mei veng lek lova an khosani vai zongin kan ngoi reng bik na pakhata chun ke ni chu heti mai hi kan lania kan pa ten min peilo san malu tukhi apoyani hi pa te tel lo washing nun man zong alo har sa e mani nu te hi an hlulo kan ti na lam ni lovin pa ber uam na in chung na chu engtin emo tak hian aza om riawa me thai in chung ero zong ro pui vi win lang thin mai la engtin emo tak hian kan ruak rutat loi si ni hi vomsa ta chuan an ti deuh dua saitluanga chu han ngoi wangin a u vomsa ta thu soi chu dikati hle a aril ruwa apa angai na chu athar vonga eng soi zui talo chuan angoi tarau rau mai chutia eng emo soi pa an kal lai chuan hriat lo karin tumpang ka ngo po an pel fel ta der mai e khai
tumpang ka ngo kan dai chuak der mai a heti ni chuan bak chelen vela hui pui ram kan thlen man don hi kan ma zon ngopia mai so sakei lui peng kha ani to maya vomsa ta chuan han ti hlutin man moang reng tak chuan an kal zui par para an pum lama ruak deuh ti mai lo chu an zang khai ba ka vei nei deuh runa kal an ni boka an chak pur pur hle a naw rual zan re ei hun bor vel ani meu chuan sakei lui peng pelin mui pui ram thlen ma saku kham ram chung an dai lut der to mai kanau besaya in kan thleng ma do ne engpo ni se helaya hian vaibel zuk siam pain relote mong hung lok teng vomsa tanan ti sup chuan vaibel zuk siam pain chulai hmuna chuan an han chol zoka vaibel beng khatan zuk zo chuan calcium le ngal parparin bak chelen hun vela mui pui ram an thleng pheya chol muang to lovakal tlang parparin khua athim fel deuh chi amotia kot chualung do chu an thleng ta chuta reilote mong hun pain vaibel an beng zui mola khamo kati rengkha kan tlai chelu tuk lawang kati kha du tokin ilate chuak man don ani hi saitluang amel rul pa hian vomsa ta chuan anti zawa engdanga chang talem lo hian saitluang a chuan dar chin akin tumpanga le thang hle chu an hoi tong chu anti deu daya an ha zual puya re nu chuan thok la kham pa hian vomsa ta chu tho hluain vanlam chuan thlira enge angai tu ati po hriat lo hian ramtuk thade saki rai mai chu athlir vung mai kuvom kan kal to mai donem ni saitluang an ti hlutta ka chuan niang miang ti sup pa in her vutin akal ngal nula saitluang a point zui ve ngal vatin khochung lampan chuan an kal le tapar para khochung an lu chuan lal in laman pan ding ngal nala lal le upa te po chin ngai changin an lo la thu thap mai an milu hon chu lu kapuya chuan da te in lal in alu vomsa ta chuan an dila chu vele laldar khu ma chuan o han thian kharin khai lo lu to un antidam thapa vomsa ta te pani po in chung lama an in zui lut ta thuaya eheu pasal tha vomsa ta te la ni rengin in vatluang mo hey in lama holovin kan lo langai chang thap chewani hi helama hian mong ron hung vero laldar khu ma chuan han tile hlutin tluang elalpa kan mi te po tumpang ka ngopia kan pha ka kan ron da thafel der mai an lu ero kan ron la lu ka puya son kan da vomsa tan ati mek lai chuan khai winan lo pu bawang kati uparun loya chuan lo ti vei zavin an phu hak mai vomsa ta po uparun loya mel ku chunga ki suk pa chuan mong an hung zui sata kan pasal tha te nge thlain ti muang thin te nang ni hi kan engkim in ni hi engpo ni se kan kalzel dan tur chu valu pa te nen kan lo soi ho nual to tlang lian ho te be tura kan hun tiam po naktuk mai khiani to ro khol na dang in min tlak buak ani lo chuan kan thu kha kal tlang pui mai kan rota nang kan in nga na berin kan thutlung na chiang taka i riat lo zongin thildik ber po ni lo chuan chu wangin ke mange in ka hril chen hi pasal tha ti in laldar khu ma chuan vomsa ta chu thil omzia an hril chara khai lalpa ke ni te lul in ro rel na thu hla hril tla kam in ruat ve awangin kalome nangnin kan ta na thaber tura in rel chu i helovin kan zom mai aniang chu vomsa ta chuan an ti ve khawa pasal tha awahan lomom em pa te thanga tang to mitluang ti taka nangni thla hi chu in ngai dan te hi atluang pur zel maya in bula thil han soi te hi ahadam thlak thin te taka in mi ta chu khoi khua le tuinge an ni reng tialal dar khu man an zo chuan vomsa ta chu han ngoi de wangin thilom zia chu soita lal le upa ten thilom zia chiang takan han thezat zong an ling ngal phat mai tak zet thlom chuan mai maya karin ruk dan chi ani mai kati khang ho kha hawlunga khua
kolpui pasal tha te mo lo ni renga taya longoi tak ro se tlang lian ho hi han be zo te te ila kolpui bak thak ho chu zirtir na pe khlakan ngai ani chu khang hun laya min ti dan kha kala paidam thei hlek lovania upakua ya chuan ati chang takhol maya athinarim tak zetani upakong apoin alung ni lo thu chu han soi ve nangin upadang te poin an lo tui ni ve clear eng po ni se tuna kan ti tura hian han in sorbing phot maila chumi zo tika kolpui ho chung thu chu kan langai tuang tuna ri chuan hei kan pasal tha te hi naktuk lam hlakal turte an ni sia ti hian in lama lo zu ha dam ri ro se kan mel ho telu po chu tlangwal ten salama lo vakhai ve thung sela hetiang mi hring suak sual lutuk lu hi bol ha chama sang lam tlak po ani nek lo hi etaka naktuk lama kan chin tur kha pasal tha kan valu pa te pani khan zolbuk lama an soi mai tura kangai kan thil riat vek to kha laldar khu man anti hluai ta ka chuan niang miang ti in an lo tui ni clear vomsa ta te pani po tho thurin in lampan chuan an chuak zui tanul nula khovar hril tu chung tin ar pachhiar khuan an khuan chu atanga engemaw chen hnuah kolron engin karlova leilung aron lang tanta an dan pa ngai te in nula rual jing tui fim chu tur te po tho sangin tui khurlaman pan traka naupang rual ero kot chua sala mathil om chuan an pangati za deuh nge ni tuma dai tam vate per tura chua tum re nganom lo an re thap mai chuti lain wang kho chanwal rual te po anti turin amua uta wangin tuma kai tho chop ngai lovin an tho sanga laltual an pan khom traka karlova laltuala chuan an tlim hur to mai chuti zat mi parual hanom khom ta chu in khap sen ni to hek lo le jing thanga an thum hlua to maya an bo ruak aso sang ang reng to hle ani nimin lama an thil tonin zirlutuk lo ma se chutian tlangwal ten jing thanga thom an chuata ka chuan an chetla vel mu tumin nu le pa mai ni lo naupang nen lam laltual an pan khom sapa ralmuan na tlang chhir liamin trale hathial na ruama an zuang lu don ani ti chu tuma hril non ngai hau lovin an chiang hle ome nakin dewa chuan puan hlapsin khor hlan chunga vaibel petko vu chung hian laldar khu male a upa te ho chu lo chuak trakin luka sanga anding thapa chuta laldar khu ma chuan han thian deuh kharin khaile tlangwal huai sen teu ngun takin lo ngai thaula thukam ni khatlek kan soyange anti lau chuan tlangwal rual po an re ngal duka hei tukina kanin ko khom chan chu soinon ngai lovin kan chian tlan karing toa nimin lama khating khan han buai deuh maila kan him tlan zok nan ti in ruam man na om sa chu kan kaltlang pui don ani engpo ni se len lungkhua ta hian tun ma in thil kan lo ti sual toa tuna chuan ti sual le hi kan tum to tur ani lo muang le hun le ni min man tir thailo tu ta hi arang lama kan me mi lo chuan anni an ron thok chu kani vai zongin kan chan hian mai an chan po atluk don hlek lo man angatluk chiat le kan du lo ani ngai chuan tun hi thei top chua kan zom na hum him na na be hun tha ani tia thil om zia an soi char chuan wal rual te chu an per thum hlua mai le eng poni se khati zonga khan kadu tok rianga kan walu paten soidu an nei karinga kan kalzel dan tur te po min han soi sakse a tha ange anti zui lau chuan walu pa leng khara chu luka sang lama akai ngal vuta khaile naw teu lalpa soyang khan soinon kher ngai lovin thil ni dan chu kan chiang tlang theu to tura kanga ye kan ral hlang reng tak chimloi lam hret kho thlang lam hoya tlang dung in kho phar thazet triau chu mina bo phuilu na thina son lainat na tel hau lovakan buzol min thai dar saka len lungti ming rile to ngai lo tura min siam tum tu
lal zakhupa khuwa tlang lian a oma kaizol lal u nau pa ani ti po kan chian kha voina hian lainat na tel hau lovamin rot tum tu te hi ding chuak le ngai to lo turin kan siam jok don ani mual hlum kaizol le ngiau tlang khuwa te chan angkha an chang ve ngai turani len lungpoi soi hlau om zia hi an hre ve nge yang tin tuk chuan ei khama lal tuala ral thuam fam kim nen kan chu khom le don nia chuan kan pasal tha vom sa ta le anau te chunga kut thlak tu an ni ba ka kan pasal tha to na hun lo ta ka pial ral kai tir tu te an ni kha kan hre theu ome chu wangin nu nau chunga ti lo siam lek thei chin chunga chuan zangai na lan tir atul lem lo ti kan hre theu don nia tia valu paleng kharan rum el ola thil om zia an soi lo chuan tlangwal rual chu an phur na sa to maya then khat kiu lo khor tok la bolo an thom chu tha hel takani soi tur tul ang ten soi zo chuan tuk chuan ei khama chu khom le turin mani in lam thewa an ho dar taria tuk chuan ei kham chuan len lungwal rual te chu an thuam fam kim nen lal tuala an chu khom le traka vomsa ta te unau za po lal tual panin an in zui chuak ve naka vomsa ta le buala ta nero he hun hi hun kho har thlak ber alani hial mai ome an thian pa to na tel lova an ramut masak ber natur ani miu maya tuna chuan anau te ho po mani to ka ke kani in ti thei ve ngat kha an ni to boka ngiau tlang le mual hlum an beila ya angai tu ang ai kha chuan vomsa ta point anau te ho chu angai tu nep ta dewa aring to khlom hle to ni eheu pasal tha kha nangni chu parual ti taka inwa tho hlok don vele veng sak tlangwal pakhat hian lo ti hlutin nia hei kan thok chu group mai ni hi vomsa ta chuan alo ti liam ve maya tunang hun hi mi pafata na chet chu hun ni miu hek buala chuan alo ti khawa chu pa po chu eng soi zui talem lo chuan lal tual lampanin akal zui nula vomsa ta te ho po lal tual lampanin an kal le ngala lal tual an thlen chuan tlangwal rual po an lo thahnem ang reng to hle a ral thuam fam kim nen an te suo to mai hetiang takhian an kho be turin len lungkhua te hi an in buat sayani ti tlang lian ho hian hrianingat sezong engtin tak nga yang mo an kim khatta mo tia laldar khu male upathang kulan fuina thu te han fa le dapin valupa te pani point an sin tur te an han soi vele zara khaile naw te u hei tuna chuan ni po kan len lungtlang chunga aron dak ta lam hlakal tur te kan ni do na wangin kan tlai chiat lutuk lo nan kal kan siam ngal mop mai angai do na ni pasal tha vom sa ta le bualan ma ruai sela ral kai le vom ayan an dotanga ti chuan keinin nung kan do lang valupa thang hlutan an ti lo chuan tlangwal rual chukal mai thei turin an in buat sai ngal sanga chuta vom sa ta le buala chuan ma ruain vomsa tan khaile an ti lo chuan ko chualam panin anin pal khupei tarum ruma an wang kho chan an pasal tharual te kal liam tur chu be seina sang taknen khotlang chuan an thlir thapa nula te poin an lompa te chudam takin lo hole takmo ti ngai tu rau chungin an kal liam tur chu an thlir zui dawa an lunga leng ngal vong mai ani chutiang bokin pikimi te ho point an fa te kal liam tur chu thlir zui davin dam takin lo hole angmo avan duai zinga an tangve mayangem ti te chu nukul chau chungin an ngai tu rawa voitam ramuin chuak to thin ma se nun na le thi na in kar thu ani miaw awangin ngayan nei theilo po hi a om lo ran lo ve ko chuan thlen chuan reilo te handing datin eng soi zui to lo chuan kalan siam le ngal para tuk chuan ei khama kalan ni boka engemoa an chol zokani lo chuan riabu kan sual ma lo chu an kal ngat mai don ani tlangwal chak thathiau kha an ni boka karlova mui pui ram thleng thlain
chuta tang chuan ama atlang lian pasal tha khuang ate ho le vomsa ta te ho in beina bel leimual ramlama an in her phei ta dua cholovan kalpar parta ka chuan bel leimual in kho tom na si pui ruam anti mun chu an thleng ta der mai chuta tang chuan her valilon tlang pangper zela mar chaklam hoi hretin an kal zela reitok fangan kal le ngat ngat nu chuan her valilon tlang suifin tu tlang dung seitak samul then lai zela chuan an kalpar para chu tlang dung an zo chua meu chuan luilian vaklo ngokara luang dai dap mun hi an thleng ta hlol mai thok la khal pa hian vomsa ta chu handing datin chiana helaya hian vaibel zuk te siam pa in mong hungila athalong mo anti sup chuan nia athata kang chu thian to helaya hian vaibel zuk siam pa in mong kan hung lok donem niang bualan anti lau chuan niang miang ti in mong an hung taria karlova nunga kalvalu pa leng khara te ho po ron thleng chop chilve ngalin heu mual hlum ho kan be truma kan chol na kha kan thleng ta der mai ani mo helai mun hi chu anuam dup dupania tuna chuan kan ramwal chung ani ta boka ngayangam ta monghun sat pa hian valu pa leng khara chuan an ti chuara valu pa leng khara thu sei chu vomsa ta le buala chuan ngai thladau davin an thian pa to na te ho ne na an hun man to te chu an ngai tua chuak rau mai engemaw chen chulai hmuna an chol nu chuan muang marin kalan siam le ta man mo ta ka kal ngat po ni ma se chelding tu om talo chu thanglen ko la ni po a herliam don ruaita ani na taka chuan khuanu ro rel da na ani dan phung zom tura in buat sai mek chu she takin aladak trok anglek chawani to tuibur voi ni muam da vela chuan tlangkara herliamin zan ro rel na hun ain tran le to mai don ani chuti rualin thinrim na le phubalak chak na akhat len lungwal rual te ero ngoi rengin an hmasuai tu kalna chuan an kal ngua tu man ha reng an soilo karlova khua aron thimta ka chuan meicher tur dapin an chengal sanga meicher tur ten lak zo chuan lakai zungin an tumram lampan chuan kalan siam le ta dua engemaw chen meicher nen an kal le hnu chuan zan po arei lam lekta vanlam thlir vut pa hian buala chu an khu khara ekhai thiana heti ringot chuan khu kan var thei mai do ne zanina kan thleng don ti po ni lo hoi molai mun rem chang de wa chol zai irelang umiang anti hlut chuan vomsa ta chu han ngoi de vungin nia apoilo khopang var thiana kan chuak le nga langa athange alo ti ve hluta leipui fing chen vel an kal le hnu chuan mual phar thazet mai abula luite tui luan na mun hi an thlenga helai mun hi zan tum toy nan chuna that don hi le hoi kual vut pa vomsa tan anti bulbul ta ka chuan zan tum toy turin chulai hmuna chuan an chol ta boruak nom lai te ani boka ria buk sual buailovin meyan han chep hlua an vir zak mai then khat zanria relin an buai mama zanrian peifel chuan barzui ngal molin puardel nan vai bel zuk te siam pa in an me pui chem chu an bial laya nimin tuk laman boruak ton tel baka thil dang soin an thum zui bal mai chutia engemaw soya an ti mam lai chuan valupa thang hluta chu han khu kharin khaile naw teu jinglama kongkal le turte kan ni sia hun tha kan nei lai hian am takin han chol ha dam wangila vartrian akal kan siam le ngal don nia tikhana rem chandan angin zan khat na reng chutul zal mayang o len lungwal te kan ni khamo anti ta ka chuan ngoi renga tho sapin rem chandan ang chuan an tluzal ta hloma kongkal chawan ni boka karlova then khat chu an hnar ngal bor mai vomsa ta ero muhil mai theilovin engemongai tua rau chung chuan amumeng kara athian pa to na om ve ta lo chuan alunga tileng hle ani
chutia emo angai tu rau lai chuan jing lam bo ruak aron thotran tareng mai karlova mut chuak chuan aron zem tran chiai ya ariat lo karin amu hil veta siai ya khovar hil tu vate an ram chia khoi molaya ram ar zan riak an khuang al mai bok vom sa tamu tui lai chu tho ngalin phun balbal thom ariat na lam chu ahoi ngal vata vom aya te ho ei rela lo thu thapa mu chuan kiai suk chunga han tho hakin asam zial that nu pa chuan azom ve ngal zata eu tuglori min vanam vele anti suk chuan e khai kuvom ngangai thodu ni innaute kan omalom tikhan lo mai ro ral kaya chuan lo ti vata vom sa ta point chang zui talem lo chuan vaibel la kai sat pa hian an eirel na bula chuan monga hung zui suta an thian dang ten ron tho chu asap sapa leilunga lan meu chuan vom aya te ho chuan tuk thuan an pe fel der towa kalmai theitur chuan in siam le ngal sangin an in siam fel chuan tuk thuan an bar zui mola tuk thuan ei kham puardel nan vaibel zuk te siam le te in vaibel beng khatan zuk zo chuan an tumram lampanin an in zui koile ta dua chuti lai mekin kolpui lal haulunga le amual kil upa te chu an buai athua ni ta hle maya bekdom wang chungin mel ngai an mel vung to mai kan pasal tha hlun thanga te ho chu eng tak wa angang mo ni som chuang zetan thang to nu apo an thom thang ware reng hriat tur om talo mai kan mel ho te nu chu an wa mu talo nge nianga an muanga an mani hi an lo mang phiar zokem ni don kan tayala nang chu kal velo mai ro kati point phur salovina phura ati taw lek zog mai sia akal ve ta po khania ngai tu antina tange mai kati lal haulu nga chuan anti bandeu chara ni lalpa trong moi lo ni lo sela keipo ka ngai lam te hi athalo rum to mai ni zan kamang la kha afu lo riau mai le ngal malman faktur om lo hian apher nuai maya engkati nge ni tukin chu ka vei zui run reng mai man mo vutati angai ri love nakin lama muang marin kan langai tuang kan ti deu khan ka hresia ama pasal tha hlun thangaril ruman mo phengin alo ro thluk puingot mai hi chu abuai thlak te upa pakhat chuan antinang nanga pasal tha thang ira kan chan to po ti nak laya pasal tha hlun thangale lalfa paro hlunale zel kan chan le phei chuan kan kolpui tlang hi amuang don talo hle mai mo engtia mahan lak chi nge moni don le upa pakhat chuan alo ti ve baya engpo ni se boruak thalo em tong lo tura chuan ngai photila damte in an ron let le tura ngayang ni thum vel kan han ngai chang le anga an lo lang talo ani le kan u naw chu apui pasal tha te punin zondan kong kan dap mai aniang chu lal haulu ngan an ti le chuan ni reilo te chu han ngai chang le ri photila chuta an la ron lang talo ani le ti dan dang kan dap mai aniang chu ti in upa te chuan an lo tui ni ve clear chuti lai mekin len lungwang kho chan mi sang wal te po kara zan li zet an thang nu chuan an tumram tlang lian ram wal chung chu an dai lut thuk hle to muang chang lawan kalpar parani chuan bak chelen hun bor vela khodai an in chir thleng to nge yang le naw to rala tanga kan mu kha tlang lian khua ani nge yarin oma ani chuan reiya kan kal tom love daya khua kan ngak thimanga atul huna che chuang ngal thei turin kan in buat saidon nia beka than tui hui fai pak pa hian valu pa leng khara chuan a han ti chara naute ho po an lo bungat ngata engpo ni se film khur takin kalzel photang o anti le chuan malam panin anin zui koile ta dua film khur tak chunga an kal le ngat ta ka chuan bak chelen hun ayat lai shetani to ang tia tlang lian khodai chu an in chir thleng ta hlol mai
engemaw thula khoilo kal nu khoi to palpo om thei ani awangin mun biru dewa an thu ther furmaya an hun tiam lo thlen hun chu an ngak wang to mai ni thlasik anga khel lovin an hun tiam chu a thleng ngei don sia chu hun alo thlen tika chuan phubalak cha ka tui hal len lungwal rual te sapatal vel hi tlang lian wal te hian dang zo takmo mi pahni khat thil ti dik lo awangin trale hathial na a thleng le ngei dona mei thai fasha an pun bel le ngei bokanga chu hun chu tlang lian khuwa te tan chuan an ban phak loka ain hum reng to engtin in ching fel hlom takang mo chun zom zel tur